Awle, tun tum atana kan zir ho tur a kan thlan chhuah chu Nikodema leh roreltu Josefa tena piantharna an chan dan zir ho kan tum dawn a. Lal Isua'n khawvela a lo kal lai khan a vawi em em te kha tu dang an ni lo va, khang laia piang thar se a ti em em a te kha zu leh sahmun a cheng te ai mah khan sakhaw hruaitu te puithiam te kha a vawi nasa em em mai ni. Pianthar chungchang han sawi hian thil mak deuh mai chu camping kan nei dawn asin ti ila upa te leh sakhaw hruaitu pastor te leh saya te kan ti ang chu. Rawngbawltu ten kan member zu ngawl vei te, drugs ngawl vei te kha a khawrin kan khawrh chhuak thin a, kan vei em em a, vei tur pawh an ni a. Amaherawh chu kan member te hian kan kohhran upa te hi hei ai hian lo piang thar deuh se law tih rilru an lo pu ve thin a ni. Chuan kan rawngbawltu te hi an ni te pawh hi pian tharna an mamawh khawp mai tih ngaihdan an nei thin. Chu chu vawi tam ka hre thin a. Chuvang chuan kan member ten keini rawngbawltute hei aia piang thar turin min duh a, keini rawngbawltute pawn kan member te hi inkhawm aw uar a teima a piang thar turin kan duh a, chu chu kan mamawh ve ve tihna a nih chu. Hetiang hian Lali Suan a lo sawi a, khawvel a lo kal lai khan a vawi em em a chu sakhaw hruaitute kha piang thar turin a vawi tlat mai a ni. Chu chu pianthar chungchang a sawi pawh hi Zungawl vawipa hnenah a lo sawi hauh lo va, kan chhiar ang e. Johana bung thum chang thumah Tin, Isua'n a chhang a, a hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lo vang, a ti a. A thu kan chhiar Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. He pian tharna chungchang a sawi hi kan sawi tak ang khan Zungawl vawi hnenah a sawi lo va. Sakhaw hruaitu mai piah lama khang hun lai an ngaihsan rawn puithiam pastor, pastor, pastor satliah pawh a ni lo, a nih mai kan an chhui chiang dawn a. Khang laia piang thar ta Nikodema leh Arimathai khua Josefa te nihna leh khang hun lai an chet tlat dan leh an ngaihsan zia kha zir chhuah kan tum dawn a ni. Chu. Lal Isua'n pian tharna mamawh ngawih ngawih hnena a va sawi khan sakhaw hruaitu khang laia milar Nikodema leh Sanhedrin zinga i Arimathai khua Josefa hi khang hun lai kha chuan mipuiten an star rawn a ni. Chutiang khawpa thusawi thiam leh mi hneh thei, thil ti thei tak mai an ni a, amaherawh chu Pianthana dik tak kha an la chang reng reng lo a ni. Arimathai khua mi Josefa hi enge a nihna, Nikodema hi enge a nihna tih kha han en hmasa dawn ila. Johana bung thum chang khatah hetiang hian kan hmu a ni. Piantharna mamawh ngawih ngawih Nikodema hi tunge a nih kan tih chuan kan chhiar ang e. Tin, Farisaite zinga mi a hming Nikodema Judate hotu pakhat a awm a awm a, a ti. Chu Nikodema nihna chu a hmasa berah chuan Farisai a ni, a dawtah chuan Juda hotu a ni. Chu Farisai kan tih chu Babylonin khawvel a awp a, Jerusalem a run a, chumi zawh Medo-Persian Jerusalem kha a awp leh a, khawvel runtu a ni leh a, chumi zawhah Greek-in khawvel a awp leh a, khami hun lai khan Jerusalem Temple-ah khan vawksa an va hlan thin a, chu chu Juda ho chuan an haw em em mai ni, sakhaw inhmusitna rapthlak ber kha a lo thleng ta a ni. Babylon te, Medo-Persia ten khatianga an awp lai khan hetiang em em hian Israel ho chuan an rawng lo a ni. Amaherawh chu Medo, Medo-Persia te, Babylon tena an awp tawh hnua Greek-in a han awp chiah khan Jerusalem Temple-ah hian vawk te an va hlan thin a, kha kha an haw em em mai a ni. Chuvang chuan sakhaw humhalhtu pawl an indin a, group an indin ta a, khatinga hmusit taka. An Jerusalem Temple Pathian chenna thin tibawrhbang tura lo kal tura kha an lo do let thin a, chung ho pawl group hming chu Farisai kan ti hi a ni ta a ni. Sawi tur tam tak a awm a ni. Chu Farisai kan tih hi a to bul chu a tha em em a, Pathian thu humhaltu pawl an ni. Jerusalem-ah khan lal kum za chuang fe an nei tawh lo va. Lal thutthlenga Davida lal thutthlenga thu tur kha an awm tawh loh vangin Jerusalem kha vengtu, venghimtu a mamawh a. Chuvang chuan Farisaite hian a bik takin Jerusalem hi an venghim ta a ni. Thih ngamin zu heh pa ni lo re re, pavalai sakhuana pawh mi rintlak an ni. Chu chu Farisaite to bul sawi tur tam tak a awm nain tikhan duh tawk ila chu. Nikodema chu Farisaiah pawh Farisai an ngaihsan rawn anina thu a sawi chuan Israel faten an hlim em em a, Nikodema thu a sawi chuan an pawm tlangpui thin a ni. Chutiang chu a dinhmun a ni a, tin Juda hotu pakhat a tih ah kha. Rorel phachin a ni a. Jerusalem-ah sawn hotu, a bik takin Farisai te, Sadukai atang te hian thlan chhuah an nei a, chung chu mi sawmsarih an thlang chhuak a, an hmingah chuan Sanhedrin an ti a ni. Sanhedrin ni phachin ngat a ni a, Nikodema hi. Chung Sanhedrin ho chuan Jerusalem Temple kha an sak belh leh ta, enge a peng an siam ang kan tih ang chu, room, A sirah khan an sak belh ta, chutah chuan ro an rel thin a ni. Heng upa sawmsarih, Farisai, Sadukai zing atanga an thlan chhuah zinga tel pha chin ngat a ni. Chutiang khawp chuan Nikodema hi a nihna hi a sang a, a ropui a. Pastor satliah a ni lo va, tunlai tawngkam haw ila chuan District Chairman chin chu ai pawh chuan a sang dawn a ni. He Nikodema nihna hi a sangin a ropui em em mai a, bial nei pha chin a ni a. Chutiang khawpa Farisai leh roreltu ni pha chin, bial nei pha chin pastor orden satliah ni lo, khang hun lai pawh an mi rin leh a thusawi pawha aw mi tam tak te lawmna siamtu a kha Lal Isua'n i piang thar tur ka tih che i mak ti suh a ti tlat mai a ni. Chuan Arimathai khua Josefa hi enge a nihna han en ve leh ila, Marka bung 15 chang 43 ah heti engin kan hmu, Josefa Arimathai khua mi roreltu zaawm a ti chu Sanhedrin tho kha a ni. Arimathai khua Josefa hi heng mite pahnih hi Kraws ah khan pianthar dik tak an chang ta a ni. Chung mite chanchin chu Tun tuma kan han zir chian chhoh tur chu a ni a. Chuan Nikodema hi a bik takin kan han zir chiang dawn ang a. Jona bung thum chang hniah kan chhiar leh nge aw. Chu mi chu zanah Isua hnenah a lo kal a, a hnenah, Rabbi, Pathian hnen ata zirtirtu a lo kal i ni tih ka hria a. Pathian an chunga awm loh chuan heng thil mak i tih ang hi tuman an ti thei lo vang, a ti a ni. Engatinge Nikodema hian Isua kha nitinin temple-ah te rawng a bawl a, chhun enah damlo te tidama rawng a bawl a, engatinge chhun enah va hmuh mai loh, engatinge zanah kher kher Isua kha va hmuh tih hi ngaihtuah tur tam tak a awm ta a ni. Zan khat chu kan chhungkaw inkhawmnaah zawhna ka zawt a, kan nu ka zawt a, Nu i, Engatinge Nikodema khan zanah kher kher Isua kha va hmuh a ka ti a, a ngaihtuah vang vang a, a chhana min pe thei lo a ni. Chuan ka fanu Duati, a upa ber a kan fate zingah, Duati, enge zanah kher kher Isua kha Nikodema khan a va hmuh ka tih khan kan zawt ve leh a, ani pawn chhana min pe thei lo a, ka fapa Bawlbawla kha kan zawt ta a ni. Bawlbawl. Nangte, engatinge Nikodema khan zanah kher kher Isua kha a va hmu a ka ti a, a ngaihtuah vang vang a, a pa Nikodema'n zana Isua hmuhna chhan chu zana hmuh loh chuan a thianten e e e an ti dawn asin a ti ta a ni. A chhan chu a man thiam ta a ni ka fapa tawng thiam mang lo khan. Chhuna kal chuan a thian ten engatinge Isua i va hmuh an ti anga an hmu si dang a, aw. An zahpui ang tih kha a ring ve tlat mai a ni ka fapa khan a dik chiah a ni. Nikodema hian engatinge Isua ka zanah a va hmuh kan tih chuan chhuna va hmuh chuan a thian tena an dem rawn tur leh an sawisel tura kha a ngai ngam lo a, a la chapo a ni. Dik taka sawi chuan Messiah a ni lo kal tura a ni tih kha hre reng chung khan Isua chu mi hma a tan ngam ta lo a ni. Bible in a lo ziah zawng zawng an nghah lel em em a kha. Mi kan Bethlehem ah piang dawn a tih te aw khang zawng zawng Pharisai te kha chuan an hre chiang lutuk a, Zawlneihsan kan tan naupang a lo piang dawn a ni tih a lo sawi zawng zawng a kha. Thlalerah Baptistu Johanan Isua chanchin a sawi zawng zawng te nen khan Isua a han hmu kha Messia a ni tih kha a pawm a ni. Amaherawh chu mipui hmaah a rawngbawlpuitute hmaah a tan ngam ta lo a ni. Chuvang chuan zanah a va hmu ta a. Heta kan han zir chian leh tura chu Nikodema hian heng thil mak i tih ang hi tuman an ti thei lo vang tiin a va ti ta a ni. Rabbi a va ti a ni aw. Naupang te tleirawl te khan Isua kha rawng a bawl tan tir khan ani senior tawhpui mai upa tawh tak mi ngaihsan rawn khan Isua hnenah Rabbi hotupa keini tawngah chuan Saya pa kan tih kha a ni. Inngaihtlawm takin mi hmuh loh ah chuan Rabbi hotupa Saya pa heng thil mak i tih hi maw Pathian an chunga awm lo chuan tuman an ti thei lovang. Tiin a va fak ta a ni. Isua chuan, E, khang ka thil mak tih kha i lo hmu ni maw? tiin a thil mak tih a ropuina kha a puang lo reng. Keini chu ni ila chuan maw kan thil mak tih te hi sawi nuam kan ti viau mai thei. Mahse Isua chuan chu chu sawi lo reng reng. A mamawh tak i piang thar tur ka tih che i mak ti suh tih kha a lo chhang zawk kha a ni a. Heta Rabbi heng thil mak i tih ang hi tuman an ti thei lovang a tih hi enge a sawi tum kan tih chuan Isuan baptisma chan zawh a thla lera kal khan a lo chhuk leh khan a power a thil tih theihna khawi ange hman hmasak ber kan tih chuan Kana khua inneihna khan tui uai inah a chan tir ta a. Mahse heta Nikodeman heng thil mak i tih ang hi a tih a kha kha ka sawi tum a ni miah lo. A sawi tum tak zawka chu Lal Isuan rawng a bawl tak tak khan khawiah nge rawng a bawl hmasak ber kan tih chuan Temple ah khan a ni. Jerusalem Temple ah a va kal a, kal hlen kut boruak chho kha a ni a. Tah chuan Pastor ber ber te khan lo piang thar lo lutuk a. Khang lai Pastor te leh rawngbawltu te khan an thinlunga luah khat ber chu sum kha a ni. Sum leh ropuina inthuam mawina hausakna khan in buaipui ni. Lal Isua Krista lo kal leh dawnah pawh chu chu kan buaina tur a ni rawngbawltute hi. A lo kal vawikhatnaah khan rawngbawltuten an buaipui ber chu thlarau bo kan buaipui lo va, an buaipui ber chu sum leh hmingthanna leh ropuina a ho pawn hausa reng a ni. Ka inzawt thin tunlai chu. Ka lo hausa ta lutuk em le? Lal Isu Krista hun lai lo, Lal Isu Krista lo kal hun laia puithiamte piantharna mamawh te kha mi hausa hlir an ni. Mi ropui an ni. A rawngbawltu a kha an hausa lutuk mai a ni. A chhan chu an vawi ber kha sum a ni tlat alawm. Chuvang chuan biakbuk bawlhhlawh lutuk kha Isuan a ngei thei lo a ni. Tah chuan tangka an lo thleng nasa mai a ni. Entir nan Kallen kut boruaka chuan Israel kha hmun hrang hrang an lo kal khawm thin sia. Chutah chuan Beram te kha ni dangah duli za lo ni se, khangah chuan duli zahnih ten an chhiar ṭawk ṭawk mai a ni. A then Turo leh Parva a mi rethei te te tena inthawi tura lo kal te kha seniority pawn an ti lo va, a hausa sa kha. An duhsak ta thin a, tah chuan Isuan a ngaih theih lova khanga i sum zawnna atan an hman a kha maw? An tangka thlena dawhkan kha a han lip se tanin paih let thuai mai tangka a per chuai chuai hrui hrual a la gram awmna chu vaw darh chho ta thu ro parva te an thlawk chuai chuai mai a ni. Engatinge Ka pa in hi tawngtaina in tur a ni. Engatinge sumdawnna in hman? Aw, tunlai kan rawngbawltute leh kan sakhua dan te hi ngaihtuah ila, sum rawng hi kan lo bawl tawh ve mai lawng maw tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Lal Isua lo kal sela, a vei ber tur te chu pastor te leh keini evangelist te min vei ber a ni maw ka ti thin. Chu chu piantharna mamawh te a ni tlat mai a ni. Tah chuan puithiam lal ber kai fa meuh pawh kha a tlan chhe ta a ni. Nikodema'n a lo ngaihtuah, a lo suangtuah ve thin chu biak buk bawlhhlawh tawh lutuk lang lamah chuan a ropui lutuk a ni kha biak buk kha maw? A ro a ropui zia chu maw a mawi rangka chak tle sarang mai a ni. Mah erawh chu Lal Isua'n a bawlhhlawh a ti a ni. Nikodema pawh khan bawlhhlawh a ti a. Biakbuk bawlhhlawh tawh lutuk kha then thianghlim a lo chak ve thin a ni Nikodema hian. Amah erawh chu ani chuan a ti thei si lo va. Khatia a lo vawi em em biakbuk sumdawnna atan an hman i Isua naupang teina a han sawi thiat vek thei. Puithiam lal ber te, roreltu kha biakbuk a thuneitu ber te an tlan darh ta vek a kha, kha taka kha ni thil mak a tia chu. Heng thil mak i ti ang i tuman an ti thei lo vang a ti a kha. Jerusalem Temple, aw, Sanhedrin ho ina lalna atan lo hman tawh puithiam a um tlan chhe thei leh biak buk tawp lutuk tak a thian thianghlim thei a kha ni. Heng thil mak i ti ang hi Pathian an chungawm loh chuan tuman an ti thei lo vang tih a sawi na chhan ni. Nikodema lawmzia chu kha khanin Nikodema piantharna bul in tan a chu. Aw hei ngei hi nih hi min chhangdamtu tur Messia lo kal tur chu tiin a pawm ta a ni. Amah erawh chu kum thum leh a chanve chhung kha Isua zui ngam em? Zui ngam lo. Aw Nikodema khan Lal Isua thil mak tih a hmuh khan aw Messia lo kal ta tiin Isua zui se chuan a mi Israel te khan an kheng bet lo tur tak tak a sawi chuan. Kan zir chiang dawn a ni. Rom chuan a kheng bet kha vanga a khen beh tirtu kha pui thiam te ni aw ni aw. He mi pakhat hi boral se kan hnam tan a tha zawk an ti daih mai ni. Khang lai pui thiam u tawp zia chu maw sum an duh lutuk a, tual thah pawh ka point ti lo reng reng. Chutah chuan puithiam ho boruak a han reh ta tawh Isua khan mitdel te, piangsual te, kebai te a han damna a han pe a, misual ten thlamuan a han chan chho khan khatia thinrim hmel lutuk ah khan a ti, Kan sawi kan dawn a, puithiam ho an tlan chhiat der der lai khan tlan chhe ve lo tam tak an awm a ni. A chhan chu Isua thinrim hmelah khan hmangaihna an hmu a ni. Tah chuan Isua chuan hlau reng reng chu ka chhan chhuak vek dawn zo a ni tih. A mal te te khan damna te pet a, boruak kha a hlim chho leh ta a ni. Boruak nge heng vek tawh, boruak chhe vek tawh kha boruak nuam tak khan a awm leh ta a ni. Hosana, Hosana te pe chhuak tuar tuar mai. Chutah chuan Puithiam Sanhedrin ho chuan lo kir leh ta ṭham ṭham a, Heng thil mak i tih hi engatinge i tih ve ringawt? Heng thil i tih te hi enge tunge thuneihna pe che? Ti ta a ni. Sawi tur tam tak a awm. Isua chuan engtin nge tih kha, He ni ṭhiat u lang, ni thum chhungin ka tung ding leng a ti. Mak an ti khawp mai, kum 44 zet kan pi leh pu te khan an din ṭha leh kha a ni a, nangin ni thum chhung lekin tung ding thei ang. He thu hi awmzia chi hnih nei a, Jerusalem Temple kha a chhiat vek tur thu leh a bik takin ama taksa Temple kha ni thum chhunga a tun din leh tur thu kha sawi tum chawk a ni. Kan man thiam tawh rawh. Kha Temple in entir chu eng maw? Ama taksa, Isua taksa entirtu kha a ni. Hengte pawh hi a tul leh kan la zir chiang a. Tah chuan Lal Isua hian he thu a sawi a tawngkam hi amah an khen behna tur a ni tih a hre sa reng. Peter te pawh khan a awmzia an hre lawk lo reng reng. A thusawi a kha. Amah erawh chu Isua chuan a sawi lui tho tho engvang nge? A natna tur, a thihna tur a hmanrua hmanrua tan Sanhedrin ho in an la hmang dawn a ni tih hre sa mahsela, na mahsela pawi a ti lo engvang nge? Kha mi a thusawina avang khan ni thum tuk a kaih tho nih leh khan piantharna an chang ta a ni. Hallelujah! E, hmana Kalhlen kuta a thusawi kha amah hi a lo ni ngei mai tiin piantharna an chang ta. Pentecost ni a phei kha chuan mi sang thumin baptisma an chang ta a nih kha. Hallelujah! Amen. Isua chuan a fate an damna chu damna an chan tur a nih chuan nat pawi a ti lo. Keini chu maw a aiawhtu inti ve si hian nat tei kan hre em em a. Tunlai phei chu kei pawh ka inbuk ve nasa a ni. Midang ten dam nan an chana tur chuan kei hi na zawk tur ka ni tih te ka inngaihtuah nasa. Thlarau a kan awm loh chuan a lo theih lo va, amah erawh chu Lal Isua erawh chu nat pawi a ti lo va, a fa ten damna kan channa tur chuan chu chu i hre reng ang u. Chuan Isua chuan ti hian a chhang ta a ni. A inkawm chhunzawm, a inkawm chhunzawmna kha en leh ta ila. E, khang ka thil mak tih te kha i lo hmu ve ni maw? Khang Nikaia fate an tlan chhiat dan te kha a mawi lo tiraw? tiin a sawi reng reng lo. Isua chuan, Kha Nikodema hnenah khan ti hian a chhang ta a ni. Chang thumah Isua'n a chhang a, a hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an mu thei lo vang, a lo ti ta a ni. Tah chuan a mang ang ta, Nikodema hi a mang ang ta a ni. Pian tharna awmzia kha a man thiam lawk lo. Tah chuan an inkawm chhunzawm zel ta, aw thli chungchang ten a inkawm chho ta. A tawp a tawpah chuan Isua chuan chiang em emin a hrilhfiah chho ta a ni. Kha Nikodema'n mi a tar hnu a nu hnenah a nu pum chhungah a lut leng a piang nawn leh dawn a mi te ti hial a nih kha. Awmzia hre lawk lo, mahse Isua chuan chiang em emin a mamawh tak a hrilh ta a ni. Chang 14 tang chhiar ang aw, Johana bung thum chang 14 tang. Tin, Mosian thlalera rul a khai kan ang khan mihring fawpai khai kanin awm bawk tur a ni. Tu pawh a ring apiangin amah avanga chatuana nunna an neihna turin Mosian thlalera rul a khai kan ang khan he mihring fawpa Chhandamtu lo kal tura hi maw Messi khai kanin ka awm dawn a ni ti ta a ni. Hallelujah. A va han hrilh chiang ta em tiraw? Tian a ziak chhunzawm a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan a ti ta a ni. Isua chuan Nikodem, Pathian fapa hi maw? Mosian thlalera darul a khai kan ang khan khai kanin ka awm dawn. Min ring duhtu apiang te chu chatuan nun nan chang dawn a ni ti a ni. Hallelujah! A ring ve duh, amaherawh chu a ring tak tak ngam em? Aw, a zui tak tak ngam em? Messia ni tih chu reng a mahse mi hma Messia ni tih kha tan ngam ta lo a ni. Chuvang chuan Nikodem min ring rawh. Min ring duhtu apiang chu chhandamna an dawng dawn a ni tih a ni. Hallelujah! Chutah chuan Nikodema hian zak takin a kir leh ta a ni. Isuan rawng an bawl a, a rukin a lo tan ve thin tiraw? Arimathai khua Josefa nen khan rorelna pindanah te Isua a chung thu an rel te khan a rukin an pahnih khan an lo tan ve thin. Mahse Isua kha mi hma an rinzia an tarlang ngam lo a ni. An la chapo, sual an la zep tlat. Messia Pathian Fapa a ni, Bible-a mi ngei kha a ni tiin an sualte puang sela, an puithiam kawr, an ropuina leh an mawina kha mi thla ngam sela chuan Isua kha a miten an kheng bet mai mai lo ang. A chhan chu Pilatan puithiam ten thi tura an tih vang khan puithiam ten hnenah duhthlan tur a pe tawh lo va, mipui hnenah duhthlan tur a pe ta a nih kha. Aw, a van pawi tak em tiraw? Khang hun laia an star ber chu Arimathai khua Josefa leh Nikodema hi a ni. An ni tluka rawngbawltu lar a khan awm lo a ni khang hun laiah khan. An ni khan an zui se chuan maw aw Isua kha mi tam takin an zui phah tur kha a ni a. Piantharna mamawh em em tute chu pastor puithiam te, chhungkua pawh pa ber leh nu ber te kan ni. Amen. Kan mamawh lutuk. Keimahni avang hian kan faten phian pianthar an chang thei a, keimahni avang kan member ten pianthar an chang thei a ni. Chuvang chuan Nikodem ang hian a mamawh ber tu chu keini nu leh pa te, puithiam pastor te hi kan ni. Khatia mithi te an kai tho va, damlo te an tihdam khan Nikodema khan Isua ka tan ngam tawh ni se aw, a van pawi, a van ropui dawn em tiraw. Engatinge Lazara pawh nili a nih tawh hnua va kai thawh chauh kan tih chuan khatia mithi an kaih thawh te khan a la thi tak tak leh nem an ti tlat mai a ni. Chuvang chuanin Lazara a dam loh vaka thih dawn pawh khan Isua'n a hriat khan a kal nghal mai em? Kal nghal lo, Peter hian a mang ang a ni. Ehe, kan hotupa hi Lazara dam lo tih hria kal miah lo an ti. A chhan chu rawng a bawl laia a ha em em thin khan a chawlh hahdamna hmun chu Lazara te in hi a ni. A va chawlh hahdam thin hian Mary Magdalene khan Isua lo thleng chiah kha a ke bulah lo thu chawt mai a. A rawngbawlna report a ngaithla nuam a ti em em thin a ni. Tah chuanin Marthi ve erawh chuan phur em emin an hotupa Isua lo thlen chiah chuan enge a tan tha ang tiin choka a va zuang lut nghal a, Isua tana a vitamin tha ber ber tur ang chi kha a siam tha a ni. Peih lo chung chung a siam lo, phur em emin a siam a. Chutiang khawpa a ngainat in chhungkua khawvela Lal Isua kum thum leh a chanve rawng a bawl chhunga a chawlh hahdamna hmun ber chu Lazar te in hi a ni. Chutiang khawpa mi pawimawh chu engatinge a kir vut loh kan tih chuan a hun a tawp dawn tawh sia. Mithi a kaih thawh laiin a thi tak tak lo an ti bawk sia, Sanhedrin ho khan an bum zel sia member ho kha. A tawpah chuan nili a nih tawh hnuah a va kir chauh ta a ni. Tah chuan Marthi chuan, Ka Lalpa, nang awm ni la chuan a boral lo tur. Mary Magdalene phei chu tap tap mai a ni. Engatinge i lo kal loh? Khawiah nge awm? Ka Lalpa, min ti mual pho suh. A tawih vek tawh. Nili ni tawh aw. Khawiah maw? An va kal ta a ni. Sanhedrin ho ten chuan zui dum dum mai a ni, mi tam tak chuan, Lazar, lo chhuak rawh le! Lo chhuak ta! Hetah taki chuan aw, puithiam te hian an sual puang ve tawh sela, Messiah a ni chiang e tiin an sual te puang sela, aw khati laia piantharna mamawh luh lul em em ho kha member te an ni lo, puithiam sa ka hruaitu te an ni. Lazara kaihthawh tawh kha chuan puithiamte pawh khan in ngaitlawm tawh se la, Messiah kan lo nghah lel em em kum zanga chuang lal kan nei tawh lo a kha, amah ngei hi ni e tiin an sualte pawm se, Isua zui vek ni se chuan maw Israel ram saw Lalpa'n vawiinah hian a lo la humhim ang. Enga nge, enga tinge tuna Israel ram hi a tluk chhiat tak? An Lal Isua Krista an kheng bet alawm. Thlarau Thianghlim meuh pawh. An ti vui alawm Satefan an den thah kha maw? A van pawi teh lul em. Pianthar emaw maw hmasa ber chu lo inzawh hun lai khan puithiam te ni. Ngaihtuah rawh u, Lazara meuh pawh kaihthawh khan maw puithiam te khan an sual an sim duh chuang lo. Nikodema ngei pawh ni sual a zui duh lo. Zakaria chuan tiang a lo sawi a, Bungkua changkua, Aw Zion fanu, nasa takin hlim la, aw Jerusalem fanu, au chhuak rawh. Ngai rawh, i lal i hnenah lo kal e, mi fel a ni a, hnehtu a ni. Inngaitlawm takin sabengtung chungah a chuang a, sabengtung no chung ngei a. Zakaria chuan, Kan lal a lo kal hunah chuan maw, sabengtung no chungah a lo chuang a, Jerusalem-ah a lo lut dawn a ni, a lo ti a. Chu chu Isuan khawvela hun a hmang tawh ber Lazara a kaih thawh tawh hnu kallen kut a hman tawh ber dawnah khan a lut ta a ni. A zirtirte hnenah, In hmazawn khawhsawn va kal ula, sabengtung amah a pui ni lo maw, a naute kha va la rawh u. Enga ti nge tia, enga tan nge ti an lo zawh cho chuan, Lalpan a duh a ni, in ti dawn a nia ti chu. Lal a ni zia kha pawng chhuak a nei chu. Sabengtung no chu ngati nge a chuan thei kan tih chuan engkim chunga thuneitu leh lal a nih zia a puan chhuahna a ni. Hallelujah. A va lut ta a, hetah hian Lazara nia kaitu hi maw? A lawm a lawm tur zia chu tah chuan tute nge luhpui, mi ropui, mi changkang luhpui lo. Mary Magdalene kan tih ang chi te meithai, piangsual, ke bai kal theihna pek, tawng thei lo tawng theihna pek te kha au ring ber ber an tang a, Hosana, Hosana an ti au rual thup thup mai. Hosana tih hi tun hma an leh dan hmasak ah chuan tunah chhan chhuak rawh, tunah chhan dam rawh, Jerusalem hi chhan dam rawh, chhan chhuak rawh tiin Lalani zia an puang ta a ni chu. Hallelujah. Amaherawhchu Jerusalem-a puithiam ho luhlul zia chu maw an lal a lo kal ta tiraw? Bible-in Zakarian a lo sawi ang thlapin a kal ta, kheng bet rawh an la ti nih chu. Aw Lal Isua hun laia misual ber kha chu Pathian thupek zawm inti mahse nunpui si lo ho kha misual tawrh ber a ni. Tunlaia misual ber pawh zu leh sa chen ni lovin Pathian thu pek zawm mite zirtir mahse nunpui si lo te hi misual tawp khawk kan ni. Zuin te hi kan hmusit tam tak chuan tak taka sawi chuan a inngai tlawm zawk fe sin. Pathian thu pek zawm inti, zirtirtu inti, amah erawh chu hlep ruk hrat te hi Lalpa mithmuh chuan engtin nge an awm ang? Tah chuan Isua chuan kheng bet ta tawi zawng in sawi ang. An han kheng bet ta tak tak chu Nikodema thinlung a tui ral ta. Ka sual vang a ni, kum thum leh a chanve ka zui ngam lo va. Kum thum leh a chanve Isua ka rawng a bawl a ni aw, zui ngam miah lo. Keimah avang a ni ti, ama dinhmunah ka inchan a, a dik a ni. A chhan chu khang laia amah star tu ngah tur zia chu maw. Nikodema khan Isuan rawng a bawl lai khan amah hi ni tiin khang a saben tunga luh lai te khan aw ente chawng in ring hlel ami Zakaria a lo sawi kha tiin Nikodema hian au chhuahpui ni se chuan a miten an thleng bet lo tur a ni rilru na ta lutuk a. A sual zia, a chapo zia, a nihna leh a puithiam rawngbawlna ringawt a dah thupuina zawng zawng kha pawi a ti lutuk a. A puithiam silhfen chu hlip thlain a ropuina zawng zawng chu ngainepin Kraws-a Isua va zui ve ta a ni. Hallelujah! A hma kha chuan zana Isua va hmu a, a han pian thar chin zia chu chhun enah mai ni lo, Kraws-ah, aw, suam hmang ho an thahna hmunah Isua chu Lal leh Chhandamtu a nih zia chu ka mai ni lovin a takin telrim tui tam tak nen Isua, a Lal Isua Krista chu a zahpui tawh lo a ni. Hallelujah! Chu chu ni Nikodema pian thar dan chu a sual a van sim chiang em. Hallelujah! Chu chu ni pian tharna kan tih chu engmaw? Pian thar chu sual simna hi ni. Thinlung ti danglamna a thil tum zawng zawng pawh a danglam ta vek mai. Nun thlak thlenna kan ti, pian tharna kan tih chu a ni. Chutah chuan Arimathai khua Josefa pawh kha a thinlung a lo tiral ve ta. Inchhiar ang aw. Marka bung 15 chang 43 ah chuan Josefa, Arimathai khua mi roreltu zahawm, Pathian ram beisei ve mi, Pathian ram beisei ve mi bawk a lo kal a, huai takin Pilata hnenah a lut a, Isua ruang a dil ta a ni. Hallelujah! A dawi zep tawh lo reng reng. Amah ka chuan Isua kha kum thum leh a chanve rawng a bawl lai khan a zui ngam em? Zui ngam lo! Amaherawh chu pawi a ti lutuk a, Isua zui ngam lo. Bible a mi ngei kha a ni, Isua Messiah a ni tih a kha. A pawmzia chu Pilata hnenah meuh pawh huaisen takin Pilat, Pilat min khawngaih rawh. Isua ruang hi ka duh a ni. Keimah ka thih huna ka inphumna tur ka thlan lung ngeia, ka thlan kher kuak sa ngeia ka phum duh ni tiin huaisen takin Isua chu a tan ngam ta a ni. Hallelujah! A nun a va han danglam chiang em tawh? A Arimathai khua leh Nikodema chu dawi zep nan nei tawh lo, sual chu sual a ni, Lal Isua i chhandamtu a ni, Messia a ni tiin Isua chu Lal leh chhandamtu an lo pawm ta a ni. Hallelujah. Tah chuan Nikodema leh Arimathai khua Josefa hian an Sanhedrin nihna zawng zawng hlip thlain an sum leh pai leh an ropuina, an thil tih theihna zawng zawng Isua tan an hlan ta a ni. Petera te Jakoba te rawngbawlna thlawp ber tu kha tunge kan tih chuan heng mite pahnih hi ni. Nikodema te khan hausa sia maw? Josefa te kha hausa sia. Petera te khan an rethei ve sia, len deng ve mai mai khan nia. Heng miten an an piang thar tak tak chu an nun a lo danglam ta a ni. Hallelujah. Luhlul suh, i luhlul na taka khan i sualna a dik em? Piantharna kan tih chu nun inthlak, sual sim, inchhir ngawih ngawih kan tih thei, piantharna kan tih chu a ni. Inchhirna dik tak chuan sual min sim tir thin. Hallelujah! Amen. Inchhirna dik tak chuan sual huatna min pe a, kan huaisen tawh thin a ni. Sual kan do ngam ta a ni. Mi a pianthar leh pianthar lo. Kan hriat theihna awlsam ber chu ti hian ziaktu chuan a lo ziak a, pianthara dik tak hriat theihna tha ber mai pakhat chu a ti. Pathian leh mihringte hmangaihna hi ni ti. Hallelujah! Pathian chauh ni lovin kan mihringpuite hmangaih leh hmangaihna hi piantharna zet zia, piantharna mizia kan tih chu a ni. Tunlai piantharna chu aw chawhmei kan uar em em a, a tha, Pathian kan au, mahse kan mihringpuite hmangaih miah lo hi kan awm thei a ni. Pathian hmangaihna tarlan chu engmaw unaute kan mihringpuite hmangaihna hi a ni. Tihian a ziak chhun a zawm a, In piang thar tak zata Krista fate in nih chuan in nu leh in pate in sawi mawi ngei ngei ang. An tirhna apiangah in kal a ni ringawt lo, tanpui theihna hun remchang in zawng reng zawk dawn a ni. Hetianga in tih hian Isua tan hna in thawk tihna a ni. Mi a pian thar tak tak chuan a nu leh a pa a chawi mawi thin. Hallelujah! Chu chu pian tharna nun kan tih chu a ni. Nu leh pa chawi mawi si lo, pulpit-a thusawi ve dum dum. Aw, platform vel leh inkhawmpui ni khua vela a piang thar tha ber ber a awm mahse inchhungkhurah chuan pian tharna busy a lang leh si lo. Zan rei tak tak menga zing tho paih der si lo. An thiam em? Chutiang nula leh tlangval piang thar si lo kan tam tuk a ni. Nun dan dik a nung si lo te. Mi a pian thar tak tak chuan a nupui a pasal hnenah khan a lang chiang ber tur a ni. Hallelujah! I pian thar tak tak chuan nang kher kher ka lo nei che hi chu aw i ti tawh lo ang a, i khawngaih ang a, i vei tel tel zawk mai ang. Hallelujah! A dik em? Mi a pian thar tak tak chuan a nupui a pasal kha a haw dawn lo, a khawngaih tawh zawk a ni. Kan man thiam tawh. Tunlai nu tam tak piang thar chu an pasal ten a haw tlat mai a nih chu. Nang ka lo nei kher kher chi cha. Mahse inkhawm leh tawngtai erawh chuan paih em em a kal hma ber ber a nia. Mi a pian thar tak tak chuan mi hmangaih theihna, khawngaih theihna, ngaihdam theihna a nei. I khawpui, i nupui, i pasal khan i pian thar leh pian thar lo a hre chiang ber tur a ni. Tum khat chu ka nu hnenah ka zawt a, Nu i piang thar min ti em? ka ti a. Piang thar ve viau chuan ka hria che. Endia ka lawm khawp, chuai bak a lawmna ka nei lo reng. Mi ten a piang thar tuk pawh faka chu an ti aiin ka nupuiin a i piang thar ve viau chuan ka hria a ti kha ka lawm em em. Hmeichhe mak ve khawp mai maw piang thar anga min ngaih tawh teh reng ve chuan ka hria a la ti chu mai ni chu piang thar tuk min ti ve mai se la piang thar ve chuan ka hria a la ti hrang a kan sawi duh chu kan nupui kan pasal te hian kan pian thar leh pian thar lo hi an hre chiang ber a tawp berah chuan pian tharna chuan enge A ken kan tih chuan Ezekiel bung 36 hnih rukah chuan thinlung thar ka peng chawnga inchhungah thlarau thar ka dah ang, in tisa ta thinlung lung ang sak chu ka la bo vang a, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. Tin, inchhungah ka thlarau ka dang a, ka dan siamah ka len tir ang chawnga ka thupek te chu in vawng anga in zawm ang. Thinlung thar min pe a ni. Hallelujah! Mi piang thar kan tih chu tum a danglam tawh a, tum thar min pe a, ngaihtuahna thar min pe a, thinlung thar min pe a ni. Chu chu pian tharna kan tih chu a ni a, thinlung thar i nei tawh em? I duh dan kha a la pangai reng em? Duh dan pangai reng hi pian tharna a ni lo, kan duh dan a danglam tawh tur a ni. Hallelujah! Kan ngaihdan te kha a lo danglam ve tawng a, danglamna nun, nun inthlak thleng nun, sualhrim nun kan tih hi pian tharna kan tih chu a ni. I duh a la pangai em? Ka duh enge la nih? Enge i thil tum, thil tum thar i nei ve tawh em? I thinlung kha Lalpan a ti thar tawh em? Thinlung thar Lalpan min pek hunah chuan keimahni ni tawh lovin Krista keimahni a nung tawh zawk dawn a ni. Hallelujah! Chu chu zaina kan sawi theih tawk ni se, a thu kan sawi Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.